Jenny chuan ron mo thwaila ni chu nal lampang song Texas khopuyat ling te po kan omania antive a kele po chu amu chove thwaya Johnny hi ilo mam fu mai me che o hian ati deuh sar ta a Johnny ril ruwa chuan anupui hriat na le thinrim na a om tlat mai aril ruwa chuan enge Mrs Michelle hian Bob Plantanen anin hwalte min shil lo min bumani nei tla ka ni lo ma se kum kwa lai nurin om takle mangai na nga ber alani theisi kanin nei zana miswala ka min vengang che ati kha Bob Plant he moni don ti hian angai to ana satamaya ti chuan a tho thuta kele chuan enti ziange min du na nge ati a Johnny chuan chutiang thil pole lo hun fian rial ka du ani thil ngai to tur poimo taka om ati a kong a hong thwaya kele pindan lama chuan a lut phaya chung lam achengin kongka akal tabur maya atuk December ni somni pathum chu alo chhuak le ta a Johnny chu zinga athawa telefonin anupui chu avabia a tungei ni aronti a Johnny kani va in tlai dar thum vela kalo thlengang Christmas thilpo ka leito e Johnny chuan ati a Mrs Michelle chuan ihlim hle ti ka sia a alom om hle mai ke po no pang howan fel to a ka hlim hle ma se Johnny chuan tuna engma soisu Bob Plant ten an sia ang ati a thilom dan chu Mrs Michelle chuan a sha thwaya Bob Plant chu iwangai sang om ve ati thwaya Johnny chuan kan ngai san pui lo chu chuan i thinrim ka hlawalom ati a Mrs Michelle chuan Texas Star kha azai thiam fu khamo San Francisco te Oklahoma te le Carolina te ka du lo Texas chor thleng hnuaya min to kang chiti pha khan nula pakhat kha amel no thiam sia TV a in lo mu ve em ati a Johnny chuan dar thuma ka lo hodon chuta kanom dana sia tang ati a telephone chu ada ta a chundar som pani vela chuan Bob Plant le Suzy po Hotel Delight lama chuan an lo kala keli le Johnny nen Johnny pindana chuan an thutlang ta hloma film chana tur contract te chu an sign hloma Johnny po aphur hle to a Suzy chuan Johnny min ben huna ikut thak te na lutuk lawang che tin I hmui petrol le mo ilo hnoi ngun hle lo chuan lipstick man hi are harvia wania anti a bathlara Venson te no pa lo chu po an nui na sa hle maya Venson a chuan keli khan eng lipstick nge man Johnny hmui ava fai re ve alo te boka an nui na sa dar hle Johnny chuan Mr Bob keli chan ve tur om theilo mo kan pahnia kalze langai don sia champol ne ve se arem changu tang atia Bob Plant te chuan Red Indian nula white dove lem hi achang thei takang chu keli mel nen po a in om hle alom atia keli po anui sak nge a an film chandan tur an soifel hnu chuan Bob Plant le Suzy chu an chhuak le ta a Johnny po chuan asakor ala a keli po in sakor dang aron nei ve boka sakor chunga chuan an chuang vata Johnny phur chu afa de Christmas lom zongin apong thur maya Venson le anupui te chuan chubai an ran buka ti chuan Johnny le keli chu an tlan chhuak le ta a Johnny chuan a Texas Star ni na batch Arsenal fe mai chu akor ma a chuan atara Texas ni na thwam no chuan a imbel boka an pahni a sakora an hantlan chuan no pang ho chuan hey Texas Star good luck Texas Star ti hian an lo out chwa maya tin meet me in Texas moonlight ti hla te chu an sajui boka hotel casino bula an tlan lai chuan Christmas carol party te chu an top chapa khu Texas Star an hanti chuan hello Texas Star ti in nula te chu an ron awa chingchang nen chuan khovel mundang kangai chuang lo Texas chor thleng hnuaya nang nge hi hantong ila chu kata na to Texas chor thleng chuan kum tluang hmangai na a thlen chin ti te chu an sajui ngal boka Texas khofem lama chuan an tlan phei zela kele chuan Johnny honeymoon chu Hawaii amni kan mandon atia Johnny chuan ke chu Texas chor thleng hnuai man ba khi mundang khoima chak ka nei lo Texas chor thleng kalruai hnuaya kanin tong le anga kan du le kanin hmangai thu tu ma chim boy levin kan soyanga tin anwam zok don ani phei chuan kan han in how ve lang chumole atia kele chuan Johnny ke chuan ka how thei lawang che I mela chalutuk ka thinrim der lain fo chak le don ti ka shereng mai atia
บูทิลลำปังพายโซละจวนอันตันเพเซละกงซีระติจวนโนปังเตลรอลดอนติจวนปิกนิกอันโลในลมา Hello Texas Star ติฮันอันโลเอาเซละเจนี่จวนมิดมีอิน Texas Moonlight ติจูอันสตาอาเกลีจวนริงวักเลาทำเดือดจักยันอันโลเตนอราอันโออาอิมพอลเคร์มายานัลโปอันลินลิมโปอันลิมเคร์มายเจนี่จวนเฮงพายโซลเตเลคิงตังติคีกันปีเลปูเตน Red Indian ลลกอลปุยปุยลลสอร์การลลโรปุยเตสวมตันจักเตอันโลเบนักมุนอันเนอันนุนนัตเตอันโลเปอาเกนีตัวนางกันลิมเทนานแองเกิลสามาดิจวนเทตอบชอินโลเบโลเซจวนตัวนาโปฮิอันกันอิงกว่าเทลฟังบัวทิลโปอโลไนตามาเซควาอวดูรนเซเอมนักินหุนอัชัดโลตากินมิหันฟอบเตหุนเฮตอบเซลเลรัลเซลอ่างมันเจ้าฮิอันลัวสินอิสัมตัวนงิลมอยเอ็มเตเฮนักินอาจวนคลีปอินหันเชมชินมาเซไวมิมชนเลียงเวลอังเล็กนิหุนอโลอมังเกลีมีมังไอติรออติอาเกลีชวนเจนี่เจ้ากับมังไอเจนี่มินฮอสุอังเจอมินดูเราปอินเตมเตอาอิขวาดปอกระดูเราติรอสอตุยสออีเวอินเตอังกตุยฮัลเดกตีอติอาเจนี่ชวนเอ็นเตสมิตุยขอทาสนลอมเรดอินเดียนปัสเซลชามุปุยทัดจักจวนอังไอซองเหลวทาปุยอติอาติจวนอันชุกาตุยจูอันอินตาอาเจนี่จวนเกลีอิปุยสาขัตุยาหันเจียเตเฮลัยลีโปฮีเรดอินเดียนฮอวินอันอินในโดนเลโดนเหลวอันเอ็นนาซินอิปุยสัจงอิทาเลกทาอิหมูจวนกันอินในโดนอันนี้อังอติอาเกลีจวนอันทากาตุยาจวนชุมจักไม่อันเลวตานสุดไม่ฮีอจุกมุตาเจนี่ทลิปุยเลโดนอิงติเสียงเงตัวนังหุนัดเลตัดไม่เลคลิปละอมไซโคลนในมอเตอร์นะด้วยมอนิงเงียงตุมนัตัวอมเอ็มอติอาคลิปปุยจูอารอนเตลตังฮัลรูปมายาจนี่จวนสมีละมาสันแองเกิลเจมส์อินออกมาเฮลัยหวานเวียงตัวฮีนี่ติโรอิตานังอติอาติจวนอันปีอาอินเตตักเตลำจูอันปันตาอาอันวัดเห็นจวนอันหูเวกโตมายาจนี่จวนริงตะกินอังเกิลเจมส์จูอาเกาตัวระมีประคัดอาเลาออกมาอังเกิลเจมส์จูคริสต์มาสมังอินอัดชงเตเนนTexas an kal atia Johnny chuan nang tu ngei ni ati thwaya brown akani alo tia Johnny chuan hei kanon tlan lu drok maya irim tiang chu atia brown chuan zu nei om deuh hi chu phal zele thlipui hnuaya Christmas kan urlo kang chu thlipui po atle hun lawa atle a rui hun lawa kan ruiyang chu atia alo rui hle a Johnny chuan kan lo me whiskey pe chu kan nei tam lo phianang atiaคลีเลรัวจูอัตมเงยมายาดาร์ทุมเวลาเพจวนอัตมวางไล่ตะเคอันเรงะเจนี่จวนวิสกี้ไปจูเคลมอันเปียบราวน์จวนลมทูโปะสวยโซมันมังเหลาจวนอันอินงาลทั่วยารัวจูอัตมตลมายาจานจูอัลโลเทงตาอาเจนี่เลกเลียจูปินดันปักตาฮิอันอันอมตาอามิสเตอร์บราวน์จวนไม่จูเคลมฮิอันอัลตัวเรงะอบุลาจวนอคุมฮีอาอมฮาลาเกลีจวนจนี่ที่ฮันกันเรียกไม่โดนนี่โมอติอาจนี่ชวนเฮตียงเรียกตัวฮันกันโลปียงนี่ฮีอติริงวตาเกลีชวนมิสเตอร์บราวน์ข้ากิมเชลวันนี้อังอติอาจนี่ชวน MGM Company Bobland Housing อาคารเฮป้าเฮกับมุดละตินกษยากัจฟูงุดละวังเออติอาเกลีชวนจนี่มินมังไอเร่งรออติอาจนี่ทิลเชียเทียมจักเสียเลสวงตัวเทียมเสียจูอ่างไอสังริงวดมายาBrown จู Texas Star ทันนี้ปอคานอเบตูซิงอเตลเวงเงติจูจนี่ชวนเกลีอาชิลทวายาตินอเมลจูชัดเจียโลมาเซลาอพิยานอันละตินอสังโตเคลบกาอัตเลมเบราปอฟิดจุกเลอินจิสรีเวลจูอันเงติจูอลังามาเซปุตาร์ดูดาอังไม่เฮียนออกมาบ๊อบแลนตันเฮนาปอ Savage Rider จังตุป้าเบอร์นีอดีลามาเซบ๊อบแลนตะคานเจนี่อาหมูมาคานเริมติเล็กต่อมาเซเจนี่อาหันหมูเมียวจวนอาเมลชาอินอพิยานอันนัลซีอา Savage Rider จังตุปาตานจวนหันทันเหลาจีอันนี้ละวันนี้เจนี่อันอาจารย์จวนคเวลฟิล์มชาเลมิงทังเสียมเงยอินริงาอันหลอกโดนติโปอาเชเวกบกอันนี้เจนี่จวนบราวน์เจเวลจงุนตะกัดเลียร์ตัวรินเกลีจูอาชิลาอาเลวกัลเซียลายินชิอมเลวตะกินกะฟอปังเจงากันนุ่งละมาอมไลจีอิน
chem te mi vi atum chuan ka jacket phena chang hian pistolin ka pangche ati a Johnny chuan Kelly imudon te ang tiro mudon in formale ati a Johnny chuan Kelly chu a fopa Kelly ero chuan a jacket hak chung lama akwa a ngun fe hian brown chu a en renga Johnny chuan hunrem chang masa chwa su ati a brown chu rui om em hian alo pheya thom dim deuh mai hian Johnny hnung lam chu apana chem te zum siam em mai hian atina avit ngei don tia Kelly chuan akap ta dot maya Johnny chu rang fe hian a in let zok maya brown a chem te ken na lamban bul chu alo thi hnuang maya Johnny chuan thei top hian an hnek ngeng maya a let top ngala Savage Rider film chani vatum ro em hetiang toy zip te chuan ichangam don em ni atia han hnek le hi atoma ma se brown a chuan min ngai dam la min thatlul su atia voi khat a hnek le chuan thimai don hian a in sia a Johnny kut thak zong an renga Johnny chuan ani ka ngai damang che atia Johnny tha ka toma chemte ka phoilai tekin inven na min kap ti azia ka Johnny chuan iming ziak ro atia brown chuan khurdut tut chung hian aziak ta a ti chuan Johnny chuan aban chu atwam saka ake a aphwara meibula khoma chuan amut ta a thlipui le ro pui po chu abang chuang hau lo maya Johnny le kele po chu ni chhuana lampang pindana chuan an luta mutna te an han siama an muta a atuk December ni somhne pali chu alo chuak ta a ni dang ai ma in athiang nala brown a po chu sakor to lai le ra chuan an da a kongpui in thlena taxi hire tur zongin in chuak don nia ati a kele po chuan Texas lampanga kirle chu atum ta a ma se in chen chu har ati hle a Johnny chuan kele tuna chuan in chenri angai ta kumthar January ni saria zing lamdar som pakhata hemi mun chia hian kanin mule anga kanin nei nga lang Savage Rider po kan chandon kha khovel hian min la shave ngei done ati a keli chu achap lek nge a Johnny iril ru engma in tidang lam lul su se ka cha o tak chenia chuti lo chu ka tam zo lo palang ati a Johnny chuan kalro iril ru ti ha du re su engkim a chaber angena kalang ati a Johnny po chu asakora chuan achuanga atlan pheizela anung lampang chuan potle ma se ahmalam chau angai twa to a Johnny farma changa mel ni vela chuan thingbuk lian pui a oma akung bul thar po chu tomna tham takani a Johnny chuan an en phei chuan nu pakhat khonwar kengle no pang pathum hi awa hmuwa a en renga chak tak hian atlan pheya anupui Mrs. Michelle le afate anlo ni reng maya an korte chu a hu zor hle maya ma se me chem na hnu po a om boka Johnny chuan engtiziange ni heta hian ni lo inria ti in an zota Mrs. Michelle chuan nimindar thum vela changkhan heta hian kan lo muak che a ma se thlipui kha alo tle sia kan om tlewar tamaya ni atia sema chuan ka pistol ka keng boka miswal satlia chu local ma se an thi chiang hleang Rory le Jenny chu thli anan deuh khan an chap le ringot chen atia Jenny le Rory chuan kapa itha TV chengin kan hmu sin Texas Star ni ti ro antia Mrs. Michelle chuan afa te chu alo mel thip deuh rama Jenny chuan inu le Jenny sakor chunga chuang se ke le Rory le Sam ke in kan kalang khonge kar atia Jenny chuan Sam le Rory nan khal chele to alo tia ti chuan anin lam chu an pan pheita a in an thlen chuan Johnny thil le te chu no pang ho chuan anin sem naka an Christmas thinga te chuan tar om chi te chu an tara Mrs. Michelle chuan coffee te a han lum thwaya Johnny chuan chutna pindana Mrs. Michelle chu akau pheya Mrs. Michelle chuan Johnny min cheni tum tiro I khovel nun ti boy tua chuan ka chang hau don lawania I hlim na ang berin omla ka the ang tok tokin ka champui ze langche an ti ta a Johnny chuan nang po min bum sei hle mai boblan ta ma men ngai na ka shalei nem ati a Johnny ngai tua ngun te imu manga ilo cheng pal ani ange Secret Love ti flema chang turin ming kan sia ka chu le kha chu in nei in hwal na a siam chopa korta te min khinga ka tlam bo mai lo chuan ti ngai na dang om hek lo ti chuan nang nen hotel delighta kanin tonga ati a Johnny chuan inga nge engma min shil si lo ati a Mrs. Michelle chuan o nangma in thil kal to chu suyangai lo iti a nangpo engma ka zot leinem che ati a
joni chuan engma zia po ngai lawa kum kwa lai kanin nei to a kan hlim em chin ka hmangai beremo ini kalau ti china ma se keli kalau la ton lo wang chawa lo ni a January ni sari hian kanin nei dona film star kanin don boka ka fa tele nang hi chu kala en kol the thawang chu idu du ini thei bokang ati a Mrs. Michelle chu lung chete ma se a in sum shama Johnny idon kim chin lavani hun kal to le liam to zong po shat ve bok tu rasin ati a amit tui lo far chu a khap per sok soka Johnny chuan a romol chuan a han shuk saka Mrs. Michelle chuan Johnny ente pampar khoi he ros par hi kalne kan khoi kha chuan anal a ma se alo rei ta dewa zuk pai nge te pai tlak chawani to avoi zota hetiang pok hian mishing po hian hun rei lo te chaw vul hun kan neya hotel delight kum kwa kal to khachuan katihlim ve cha ma se kum kwa lai min lo khoi ta a kan moi na te alo chwai zota nin om chaw kan ni to ti he ka chiang a min chen chu iti tur ve reng ani ka chat lai hun zong itan kalo pe thei chu kalom tok ikong kadal lawang katol kiang thwayang California lama kakalanga nang I thei zok don boka kan fa te hi chu skula ida chun zom zel ani ang chu Johnny iril ru ti ha reng so enga nge mi tuite iti tlak ne itan kum kwa mang turin kalo pianga kati tur kati sauta ka hun kal to song ka han clear let la ka tan tar kar khat po kanung ngai lo itan hlir ane ti chu isya ang tiro Johnny cho poile ei hleinem I ei tur ka da po alalum nge ang ati a Johnny cho athin rim mai chu tianga ril ru ho le khovel mi a alo piang chu ama le ama a in musit maya Mrs. Michelle angai san na chu alet sangin alo pungta a tin alo shat phak lo zia le anu pui ril ru ro pui zia le atana a in pek na song chu an clear le ta azak tol maya min ngai dam ro mi ilangai dam them itan nei tlak lo po ni ma ila ikhonga ina awang takin pasala min pomle ta che ati a Mrs. Michelle chuan Johnny du ber itan ka piang ka ti kha ati a fop ngoya Johnny chuan adu anga ala fo main se mat te chian ho an lo zaya Carol an ron nei fiama Silent Night ti hirwal lo fe hian an ron sa a se ma chu ching chang nen chuan atlan chuak ve ngala se ma chuan kalom pui chu tlan pa in ati a Johnny chuan kalom sem ati a January ni sari dar som pakhat chuan Kelly le Venson te nu pa chu Boot Hill bula ina chuan an vakala Carnal fe mai hian an ron tlan wang maya Johnny ne na in mu ang an ti na pin dan chu Kelly chuan alu thwaya dokana chuan le khaip thar tak hi alo oma chumi chu Kelly chuan an ena chu Miss Kelly from Johnny ti hi akoma alo in siaka Kelly chuan an honga a mel adang dai ngala chap chung hian a thlir ta a Venson chuan khoimo le kha chu ti pa in ala a chiar ta a Kelly du tak kanun konga ilokal thui deuh hleka apoi nge mai kadik lo vekani nama nun kong zo la chatuanin min theihngil to ro perdi sa po Mrs. Michelle nen kan omdona min ron zong du su Savage Rider changlavin kadam chung hun hi Mrs. Michelle tan ka pive to dona poisalama I har sapalani chuan englai pu in ka the angin kalo champui zelang che Johnny ti hi alo in ziaka lekha achiar zo chu a chap zoi maya a ril ro na lutuk chu a chaw maya Venson chuan Kelly I hong ang u heta hian kan tan engma thil cha a omlo engma tak hian khovela hian hlutna an nei lawa Johnny din hun po I sheveka dem tur po a om heklo kan nun na hi hun ri lo te tan chawa siamani a du berle do lo ber po hi nupui pasala ne ma ila kumsom nga emo atan chawani ipa ang tak hian min en la ke kadam chung hi chuan engma lungai bik ma ta che ati a Kelly chuan Mr. Venson kalom mai ichunga hian lom thu se tu tam tak kaneya imi champui na le du sakna zong ati hian kalom chin ma se tu na hian ke chu Texas a hian om thei rual kani to lawa ma se tu na chuan nilo thil dang ton ma chuan New York ka emo California emo kal tum china ma se tu na chuan ka kalna apia nga ka kal mai to ang
ka khovel chu atop to a Johnny ming tu ma in an soilo na hmuna ka kaldona sotatlang te so ka kalna tur chu an ne mai Mr. Vanson mi I khongai chin tro Johnny hian min du to lo min khongai la min kaltir mai ro ati a aril ru boy le che ai zia chu achong kam tina alang to a Vanson chuan keli chu ako a itwar thiam lo ka hlau re ngani idu ang chia chuan kaltala ma se ril rute alo nom dewa khovel pa ngaya inung du le palte ani chuan hotel delighta idu hun huna lo kalang che ati a keli chuan Texas chor thle enga min to kang che ti hla te hi an ron sale anga katan dam ngai na a om chuang lawang Johnny a Texas e mu le hun chuan he ka poisa dollar sa nga hi a fa de school kal nan lo pela tin keli chuan chatuan ram apan santa che pardi sa song I khongai na ka dil ve to ang ati kha lo ti ang che ati a keli chuan chim chak lam ram hnuai chu apan ta a Vanson le anupui po chuan Texas lam an pan ta a Vanson chuan anupui hne na Johnny po angai tua kim lo dewani keli te anga midang lam atong ani ti ashelawani ang khovel aya mangai na thlang zok hi an tam ve reng ani pangpar moi em te po thlia lavin an chilral ve mai bok chin reng ani ati a tharuk nuwa chuan hotel delight huan pangpar zinga kan ngai em keli kan chan ta van rama kan lam mule ang ti hi alo in ziaka Vanson ate no pa chuan boot hill an ti tlang lampanga keli khohar fe hian avaken asai chin ti thom tele chumi ram hnuai ma sang red indian ho chen na chin red indian nam khat apache an ti lalfa pa savom huai sinan angai zong azwan thla puina tui kho thla te chuan a chukin awak vel tamai mai ti thu an han shat te chuan an chaple ringot mai china an the ang angin kili chanchin ni oma an sei te chu an dap chhuaka hotel delight mi khwalo thleng de chu arem chang the ang zong song an ti puin keli chanchin an soite an shiat le shiat lo an zo zel china chanchin bu Texas daily an tia chuan kan fanu miss keli kumsa khazakwa somnga paria January ne seri achanga azin alo la ho hau lo maya a mu in om chuan a chanchin min han shil ula lo man chu dollar sang khat ain atlem lawang ama ero chu shwai hon kherangai lo tleirol mel thatak mai samngil tak mitmeng poram ha mai chung lam pahni chau thwa deuh ti in hemi chang hi chuan engma pomngam tak keli chung changa hian mu an nei lawa ma se khwal sin pakhatin tui kho thla azwang thla ni oma asoya wangin an lungleng lutukin athlan lung an phun chot maya ma se an nu pa chau lo chuan tu ma in an shelawa tin an shiat po an du hek lo tuk tin keli thana chuan rospar an da china Vanson at nu pa chuan keli thlan chu tuk tin to mak mo a an da ta a an hotel delight mi khwal te po tun ma anga lo tihlim tu anom ta se lawa an ngui huai vekhian an shat to a an nula zai thiam chor Miss Merloni tela chu zai thiam thukhat ma se keli te mi hip na le mi lem thiam na chan ve po an nei phase lo Vanson chuan an pui hne na tiro Texas e chwa san ve mayang keli omna chin hotel delight kan chwa san phot lo chuan kan nun a hlim thei don lo ram huai lua chin dil ang chau ani ta si ati a anu pui chuan ngoite keli po hi aboral ta chia ti kan shi si lawa amang an na akyan hona aron zong chhuak le po ani mai theya hotel delight kan chwa san lo zo ka cha ang a pin dan khit ti ol rengila zana phe chuan lua lai angin ti en at reng turani Texas a hian ron lut ani po in zana ani alo luang keli zong avan tuai lutukani ati a anuk te po a ul cheu maya Vanson anen chuan keli thlan chu an kalsana pindana an luta Vanson anu pui chuan record player azai tira Eddie Calvert hla trumpeta atum Wonderland by Night ti hi azai tira aril ruwa chuan Mississippi lui ruama keli zan thleng hnuai awak vel hi azuk mu a amitui atlale zung china Vanson ale ami khwal New Zealand atanga local Dillon po chuan an ti lai an chola Vanson a chuan record chu ati top thut maya Mr. Dillon chuan Mr. Vanson enge mo van duaina tun hnaya in nei nge ni hlaphwa lama po hian in chung kwa hi in tui hle nge ni music in lom ve shim ati a Vanson a chuan Mr. Dillon
music kan lom vak lawani ang kan ti top thwai dana hian ati a an nu pathil ngai tua thil hlim omlo tak chu mi khwalte an hlim lo phang ti Vincent chuan a hlawa Mr Dillon chuan thil reng kan du lutuk chuan ama top ve pa nga hi kan ngak zo lawa kan ti top chin an ti sui shama adik meu maya Vincent te no pa chuan an du lu shata a top ma hian ti top a chul chin Johnny te chung kwa po kum hlui ang bokin an fa te chu Blue Flower School an kaltira Johnny mel chat zia le Texas khopuya po atluk an omlo zia chu no pangtan po seinon angai hau lo tuk tin ni a chuak ti soi angai lo ang mai hi ani Johnny chuan anu puin lo nei lam chu tho zui zel adu ti asia ta wangin tho zel adu a MGM Cinema Film Savage Rider po atumbung phei chu an siam to a ma se Red Indian tam tak roi angai awangin indona vel lai bung chu an la chang thei ri lawa akar laka alo lam chu a enkol bok chin ane anupui chuan cinema film siama e zong ni chu adulo zong ni ma se Savage Rider ti film chu Texas khopui le a che vela siam tur ani awangin Johnny chu chang ngei turin a phu chuak zoka hemi awang chau hian ani Johnny po in film star ni adu tak ni Savage Rider film bul lam chau an la siama Red Indian ho hun all an ngak ri a athon thukal mang chu Red Indian lalfa pa big arrow in mingo ho Stony Hills tang dung vela alo lam bun chuma mingo nula Miss Clarini aru bodan le Miss Clarini ne na anin mangai tak dan le Red Indian lalfa nu dolphin alo thik dan le Red Indian ho tena an huat puya phupa an lak dan ani Miss Clarini lema Miss Susie achanga tin Red Indian lalfa nu dolphin lema Miss Merloni achang nge a Jenny no pui Mrs Michelle chuan MGM director Bob Plant chuan an omna Johnny firm an ron tlo a hlaw ema Johnny chuan an tun ma thu boy te chu a shelo emo ati tura nun atum tlat boka ma se Mrs Michelle hi midoi sep ani hau lawa ama ero chu boy ne le in ngai thiam lo na te chu pumpel the ani sham chuan pumpel adu reng zoka an chung kwa chu hanin sui khom le in an hmangai na chat te chu zom le ma se azom na bok an lo oma tin put le mai thei hian alang boka chung ko in rem na boruak thiang tak reng anin chunga atle le to lawa Johnny la chuan angil nei na le tlom ngai na ti chuan anu pui le afa te chu aderin a hlim puya aderin anung tak takani heng zon zo hi Mrs Michelle la in hai bi khau lawa Johnny ai ma in Johnny ril ru le ngai to ne te chu a she chiang le zok si a September sa kha zakwa somnga paria te chu alo thleng chho le ta a ni som paria tok chuan Johnny chuan an huan pal asiam cha a anupui po ana thona lama chuan alo kalve a noi chung hian oho Johnny enga nge hlo fai roi mai lo khovel film star ro pui berni turin palte pin tak mai poisa la dangai na kan shelo tak se to lom poisa dana bank ka kla khro po in an hisab phadon to hleinem ati a Johnny chu ahlim vak lawa anupui hian film star ni hi adu vak lo ti le ama du zong ni a shat awang chawa ngai hlutera ni ti a shesi a Johnny chuan chanu dik tak chuan film star ni hi ilom lo ti ro ati a anupui chuan tunma kan thil do lo te po kan du berten an du chuan du achola tin kan du chin te po kan du lo le achol chin mishing te hian du zong nge tak tak po hi kan lo nei thei lo hi mo hun liam zel hian om ze shang shang asiam zel boxi nen ati a Johnny chuan a she thiam kher mai ma se anun dan le adin mun dik tak soilan chu adu hau lo maya tin ngam po angam bok hek lo Mrs Michelle chuan Johnny va in chu no pang ho school po kan vatlo achul hle mai parents day an nei don le ngala an thil ti dan tur vasha po achul nge a Rory le sema phei chuan kapa hian kan school chung chang po min zot ngai lo engma soi lo hian poisa tam deuh kan man sen lo min pele ringot chin an ti kha ati a Johnny chuan Jenny kha khoi school ange kan da kha an ti a anupui chuan chan chi a po angai to lawa Johnny hian engma an chung ko kal dan he a she tak tak to lawa aril ru hi keli khan alwa khat tlata atin mun poisa lampanga a that tak ema wang hian alang lo mai ni ti a she chiang le zwala Jenny chu alatet ba ka an huan pala atla a kal thei lavin om renga tuna hian akal thei le deuh chau ani ti te chu Johnny hian a she hau lo maya Mrs Michelle chuan Johnny
ke ni chung zi nga itaksa a chenga iril ru khovel song khoila e mo awak chen ani hi min khongai lutuk wang hian I chu ani si a Johnny idu duin omla idu na huna kal ta che ka ti tak takania ati a Johnny a chuan thil soi ngai lo isei le chin nang le ka fa te pathum ta na nung tur hian ka taksa chu ka thunun tlata ma se ka ril ru hi ka thunun thei chen lo khongai in min puyang che ti te zing coffee po kan le in hleinem ati a coffee in tur chuan an kal pheya an huana rose party chu anal kher mai ma se hlimna seitu a yin boina siam tu chau an lo ni ta se Jenny le acha no chu ni chhuana lam hoin veranda a chuan an chua thui vak lo an ti ti hnuwa chuan Mrs Michelle chu athawa coffee te ava bua saya chang tui tak tak asiam nen chuan Jenny ne na anin tur chu aron kenga coffee aron ken chu ada fel chuan Jenny ku chu aron vuana Jenny in ngai tuangun te kim cha lawaniang engma omzene le ache pakaya ise pui thei tak tak lo idu angin I oma ma se yom dan tur angin I omlo ni ingisha ka sei swal pal chuan min ngai damla keli I hmangaya kele I faten nang kan hmanga ichea adikem ati a Jenny chuan dike ati a anupui chuan a sei som le a kan hmangai tak tak che sin ishaem ati le a Jenny chuan darling ka sha e ati a anupui chuan darling tiso Mrs Michelle ti in min ko ro ati le a Jenny chuan ole ka shethiame ati a Mrs Michelle chuan kan hmangai tak zet cha iril ru le ithara phwar bit se lawa itaksa phwar be tlathe kan du hau lawasin ital chwa mai ka ringa ma se ital box se lo engten nge ka chwang che Jenny idu na na kal ta che tinge na ka shabik lawani hi ati a in sum zo lo chu a au chuak chot maya a au zo chuan le khasem tu an bula lo ding reng chuan kapi he in le kha ati a Mrs Michelle chuan ala thuaya kalome coffee kan in me ka han ti veng hal ta che ati a dakpo chuan kalome ati a limhmel tak le enghel nei lo tak khian feifokin meet me in Texas moonlight ti hla chu asa phei wang wanga Jenny chuan boplan ta le kha ni nge yang Savage Rider po achun zom le thei don takang Red Indian ho po an hna chengen an ol to takang chu hlimder tak khian anti a anupui chuan Jenny chu ai ro pui ani kili le kha ni ila sha em I phatsan kili I tlan chia san do ise pati hle ang che ma se athilawang ka ti chin kha mi huai sen an thingai lo chan chelu tuk po in khovel an mangamang han chiar te mi huai sen ni hitum chok chi po ani lawasin Jenny ari in ichiar ngamangem engma ka shiat lo tur thil a ombik lo kili hinang a in ka hmangai zo ka sin ifa ti chuan ngai thiam lo ma se ke man ka shil fia vekang ka mo phurna ani to ti ro Jenny atile ta a Jenny chuan le kha chu ala a akut po akhur dar dara keli zia tak tak nge midang zia ti po angai to a keli chu aboral tak tak zong aring chia lawa ma se keli ku ziak a hmole ta hlau chuan anun dan tu shat phak po ani ta lo Mrs Michelle chungun takin ena zak deule in thlashung mel ang reng si hian le kha chu a hong dona a hong chel deuh reng maya a to pa chuan a chep a chhuai bung ta mok maya le kha chu a han hon chuan hetiang hian alo in ziaka keli ziak po ani meu maya horop tin chu thinri ma han thai vak vak ni mai om hian alang veka